Hello hello umm a zawi lo tur a ngai aw hepa aw umm aw la kan chhunzawm leh dawn ang a ih bible ah kan lut leh nghal ang aw tichuan tunah hian hei kan hmuh ang a psalm number 83 na chang 18 ah. Chiang deuhin eng nge inziak hi maw? Nangmah chauh hi Jehova hming pu, leilung zawng zawng chunga chungnung ber i nih an hriat theih nan a inti a. Hei hi hei OV re-edit a nia tawh. CL hi en ve chin ang aw. I hming chu Lalpa a ni a, nang chauh hi khawvel pumpui. Khawvel pumpuia chungnung bera i nih hre rawh se an ti a. Umm tah pawh hian a la intluk deuh reng a ni. Chuvangin i hming chu Lalpa a ni. Lalpa tia lo awm chhan chu kan sawi tawh a. Tichuan umm OV re-edit ah kha chuan a hming pangngai ang khan an dah a, Lalpa ti lo khan nang chauh hi Jehovah hming pui ni tih kha a awm a. I hming chu Jehovah a ni maw tih kha a ni leh bawk a. Tin, Pathianin Exodus-ah kei Jehovah ka ni tia Mosia hnenah inpuan khan maw? Khang te kha a lo ni leh a. Amah chauh chu Jehovah hming pu nih si chuan midang an tel thei ang em? Tih kha zawhna a ni ta a. An tel lo vang tawh, tel thu a awm lo, amah chauh tih na na na. Chuvangin khang te kha hriat tur a ni a, a hming chu Yahweh a ni. Enge midang kan la rin luh chhan engvang nge kan tih chuan Bible chang thenkhat kan hriat thiam loh vang a ni. Hei chu chiang lutuk a. Tun video ah hian zawh kan tum ang. Sawi thui vak ngai lo a, tlem te kan sawi ang a. Umm a chiang tawk dawn hian ka hria a kei chuan a tul leh an sawi belh ang a maw. Ih an bible chang tan chhan hi en ve chin ang aw ih Jehovah pahnih a awm ang a an hriat ve ngawt chhan te hi maw. Aw hei kan hmu ang a Genesis bung 14 chang 24 hi. Hei English version te lehlin thenkhatah chuan Lalpa tih pahnih hi awm lovin ih vanah a hma hnen ata mei leh ka ta rawn sur tir tih khan an dah mai a, ngaihsual a awm loh nan an chhawk a nih a rinawm a ni aw hming ngai lo lang a hi. Tichuan Tah hian tin Lalpa chuan Sodom leh Gomorra khaw chungah chuan vana Lalpa hnen atang chuan kat leh mai a sur tir a ti a, Lalpa pahnih ang khan a lang ta a ni. Hei tak hi nia an hriat thiam loh. Hei Lalpa pakhat hian vana Lalpa hnen atangin mi leh kat a sur tir alawm. Tunge Lalpa pakhat zawk hi an ti ta a ni. Kan thianpa boral ta kha a hming sawi lo mai teh ang. Aizawl ami hi ni a, kha pawh khan a hrethiam lo a, Lalpa pahnihin awm alawm tih ṭini ti ṭan chhanah khan a hmang a ni. Hriat fuh loh vang mai mai a ni a. Ih thuziak hi Chin dan a inang lo a ni hi. Hmanlai an thu ziah dan te, hmanlai lo deuh an ziah dan te, tun hnuak an ziah dan te chu a danglam em em a ni Mizo tawng ringawt pawh maw. Chuvangin eng nge a awmzia ni ang tih te kha ngaihtuah thiam a tha mahni thurin mil tur a lo kaih luh hmiah hmiah zel chu a fu lo a ni a dik tak chuan maw. Hengah hian ah kan insum deuh a ngai a ni thenkhat hi chu te han ti ila ah hetia lan dan mai hi chuan nih duh hmel ve khawp mai a tawh ih english version te pawh ka sawi ang khan han en kual chhin ta ula khitiang lo a inziak hi a awm a amah erawh chu ah kan tan chhan tur kha pawh chhuah tur a awm zel dawn a chuvangin. Awmzia eng nge ni ang tih kha hriat a tul a ni. He chang lo pawh hi an nei a, Abrahama hemi Sodom leh Gomorrah an tlawh chungchang vela pawh hian pakhat kha Abrahama hnenah chang bang a Lalpa tia pakhat hian kha Abrahama hnenah la awm alawm te an ti a. Tah pawh khan Lalpa tih ka hmang double zel a. Chungte chu ih hriatthiam a ngai khawp mai tih kha kan sawi hmasa zuai ang a. A hmasa berah chuan Jewish tradition an han tih mai thin a kha agency kan tih kha Kiddushin 41b tih te khangah te pawh chiang takin hmuh tur a awm a chungah chuan umm mi tirh chu a tirtu anga ngaih a ni tih a ni ta a law ah pawh hian a ni ve hrim hrim heng hi chu maw law ah pawh hian a ni ve hrim hrim a heng hi chu agency hi chu Hebrai dan chauh a ni lo khawvel pumah a ni ang India ah te pawh a ni vek a ni tichuan. Pathianin vantirhkoh kha a tir a ni. Talmud-ah te chuan kan hmuh angin vantirhkoh pawh Reuela, Gabriela leh Mikaela tih te a ni ta a. Amaherawhchu Bible-ah chuan an hming an ziak lo va, tute nge nih chiah kha kan pawngpaw sawi ngawt thei lo e, Bible a inlan loh vangin maw. Tichuan. Van tirh koh tu emaw ber a kha Abraham-a hnenah khan cham bangin Lalpa chu Abraham hnenah cham bang tih pawh ni se a focus ber a kha eh Pathian khan va Abraham-a kha la biak a eng emaw la hrilh a duh vangin van tirh koh pakhat kha a din a a cham ban tir a tichuan a hnena thusawi kha chu Lalpa thusawi a ni ta a ni chhan chu Agent a nih dawn avangin tichuan Lalpa tih pawn ziak se a dik tihna a ni phawt ta a khat atang khan. Tin, a dang leh ah chuan Genesis bung 14 chang 24 kan han tih te pawh kan hriat theih loh chu third person idiom an ti a, hming ngai hman nawn hi an ching a ni. Chung te pawh chu Bible ah ngei hian a awm a, en ila tha nghe nghe in ka hria. Aw, kan hmuang a, Genesis bungli chang 23 kha kan chhiar chuan Lameka chuan a nupuite hnenah chuan Adai leh Zilai te u ka aw hria ula a ti a tawh a, tichuan enge hetlai lo lang hi pronoun tel miah loin pronoun aiah ama hming ve khat Lameka nupuite u tih a. Hei third person idiom a ni. Chin mi ang che khan Lalpa chuan vana Lalpa hnen atangin tih ang che khan Yahweh chuan vana Yahweh hnen atangin tih ang che khan Lameka chuan Lameka nupui te u kan hre thiam em? Third person idiom kha ni ta a, hming ngai khan hmang nawn vel mai mai tihna a ni a, pronoun aia Lameka pahnihin awm tihna a ni reng reng lo a, Lamek Lameka pakhat zawkin Lameka pakhat zawk nupui te hnenah a sawi a ni reng reng lo aw. Chu chu thil awmzia a ni a, ni lo Lalpa pahnihin awm kan tih chuan hei pawh Lameka pahnihin awm dawn a, chu chu thil awm dan chu a ni. Kha kha Bible chhungah a awm ve reng reng a, Pathian chungchang a nih tak avanga engtin emaw a lo la tih kawi tal a kha, a ziah dan kha inang a ni a, kalphunga kha an writing system a kha maw. Chuvangin duh dan dana mahni hriatthiam dana hrilhfiah pawp pawp tur reng reng lo a, inmil deuh nia kan hriat eng a han pawh zawm pawp pawp mai a thenkhat hian a him lo thin heng hi maw ih uluk deuh a zir tur thil hi ih tih te kha kan sawi duh a chang dang pakhat kan en leh ang a heng vel hi chu kan duh tawk ang a a ho lutuk hetiang mai mai hi a ni. Aw hei pawh en ula ih ni chin ami ang bawk kha ni a ni leh a ah lal te pakhatna bungriat chang khat maw hetiang lo hian inziahna a awm ni N_I_V chuan hetiang hian an dah lo maw khang te kha sawi ve hrim hrim dawn engpawh nise version leh lin chhawn leh te hi chu ah tlemin umm a secondary deuh tawh awm e engpawh ni rawh se tichuan enge inziak hi. Chutichuan, Solomona chuan Israel upa hote, an hnam puipa zawng zawng te, Israela thlah ho chhungkaw puipa te chu Jerusalem khua a Lal Solomona hnenah chuan Davida khawpui zaiawn ata Lalpa thuthlung bawm zawn chho turin a ko khawm chiam a, a ti a. Solomona chuan Jerusalem khua a Lal Solomona hnenah chuan, Kan hrethiam em? Solomona pakhat zawkin Jerusalem khua Lal Solomona hnenah Mi a ko khawm a, Solomona pahnihin awm a, pakhat zawkin Lal Solomona hnenah mi ko khawm. Umm, a ni lo, a ni lo nasa a ni maw? Chu chu thil awmzia a ni. Solomona kha pronoun han hman aiah khan a hming kha a hmang nawn a, third person idiom kan tih kha. Third person vek khan an ziak mai a ni. Chu chu hmanlai ziah dan kalphung chi khat a ni ve hrim hrim a. Chungte chu hriat tur ni Solomona pahnih tih zawng a sawi tur a lo reng reng Lalpa pahnih tihna pawh a ni lova, tin agency te pawh kan sawi kha. Chuvangin hetiang mai mai hi thu rin zawnga i keimahni rin dan mil zawnga kaih kual a tih her tur a ni reng reng lo. A nih loh chuan kan kan tih ang chiah khan miin Bible ah chhungah hian tih tur nei teuh a tam lutuk a bawp lawk a lak tur. Thil awmze pangngai kha zir chhuah tum tur a ni maw? Lalpa pahnih tih vel an awm lo. Lalpa tih chauh pawh kha inziak se Yahweh tih ni tih ni miah lo in. Engtin nge tirhkoh pawl an a tih? Keini tan chuan Pathian pakhat chauh awm a, Pa chu a dawtah Lalpa pakhat chauh a awm leh bawk a, a ti a. Tiraw, tinge Lalpa pahnih an nih chuang ang? Awmzia awm lo Mamuli a ni, Mamuli maw? Chuvangin thil hi a awmze pangngai hriat tum a, thil nih phung pangngai nen zir bawp lawk kawi deuh deuh khawi lai maw pawh kual tur ni reng reng lo tih kha ka sawi duh a, Pathian thu hrilhfiah dan tur pawh ni lo reng reng a biblical te kan te Bible kan sawi lawm te kan ti a, a mi ka mak hre si lo a duh lai lai pawh chhuah a. Duh duh lai lai nena mawng zawm tir hi hriatthiam vang leh thlarau atanga fiah ni lovin hriatthiam loh lutuk vang zawk a ni maw? Chulai chu hriat tur a ni. Tichuan Lalpa tih kha kan en leng a, Israel te Pathian sawina leh Israel te Pathian sawina ni lo kha kan en anga Isua in sawi dan nen kan en leh anga kan duh tawk daih ang tichuan a chiang tawkin ka hria a bak zawn pawh a ngai tawh lo ang tawi thei ang ber a sawi ka tum a nih chu sawi teuh dawn chuan a sei dawn lutuk a maw ah tichuan Lalpa chuan maw Hetah hian kan hmu a, Lalpa thuchhuak chuan ka Lalpa hnenah tih a awm a, Lalpa pakhat zawk a hmasa zawk hawrawp puia inziak bik a hi Yahweh tih kha a ni ta a, Lalpa tih lo awm chhan chu kan hriat tawh kha, a hnuhnung zawka ka Lalpa tih tak a hi Yahweh tih ni ve ta lovin leh Adonai tih pawh ni lovin Adoni tih ni ta a ni, heti laia ka Lalpa tih hi maw. Tichuan chu Adoniah chu vawi khat mah heh Tanakah hian Pathian Yahweh sawi nan khan hman a ni lo va, hman pawh a ni ngai lo hrim hrim bawk a. Chu te chu hriat tur a ni maw? Tichuan Thuthlung tharah Isua Krista in he chang hi sawi chhawng a, engtin nge tih en ang aw? Tichuan Isua Krista thusawi atangin kha Psalm kha Davida sawi a ni tih chiang ta a tawh. Davida kha amah in sawi a ni tih dan a ni ta a ni. Awmzia hmasa berah chuan Lalpa tih hnunung zawk Adoni-ah khan awmzia ah chuan Davida kha ka ding lamah thu rawh tih kha Pathianin a chawi mawi, a chawi sang, a hual him tihna a ni ta a. Dinhmun sang taka dah a hual him a, a veng him tihna a ni ta a ni. Pathian ding lama awm tih kha Davida kha chu ang chiah chuan Isua Krista'n amah chungchang a ni tih kha A rawn sawi ta a, Davidan ni chu Lalpa a tih si chu a ti kha, Davidan Lalpa chuan ka Lalpa hnenah a tih kha, a hnuhnung zawk kha Adoni kha a ni tawh, a chiang ta a, tichuan Isua Kristan Yahweh sawina ni lo zawk Adoni tih mai kha a thlan si chuan Isua chu Jehovah hming pu ve a ni lo a, Jehovah pawh chu a ni lo hrim hrim tihna a ni ta a ni i Hebrai Bible atang chuan. Chu chu thil awmzia chu a ni a, hei chang hi chu chanchin tha dang pawn an ziak a, tirhkoh te ah pawh Peter-a'n a sawi chhawng a, tirhkoh te thil tih ah pawh kan hmu ang, kan hmu a. Chuvangin a dang kha chu kan sawi kual lo vang a, a chiang a ni tawh aw. Chu tak chu ni khawi atanga tiang hi la awm nge tih kha ih tlem a zawng sawi lawk ang aw. Aw, chhiar thla pawr pawr ang aw. Adoni, Mailawt, dinhmun sang sawina hi hei Samuela pakhatna bawng 20 pawh chang riat a lo en ulh a maw? Mihring ro ropui ve tak, thil ti thei tak chak tak khatiang sawi nan te khan an hmang a, inzahna tawngkam a ni a. Tunlai tawngkamah phei chuan an ti a Rabbi pakhatin Silka Adoni nge Silkha tih tur nge maw tih chu. Excuse me sir tih na mai a ni. Aw. Yahweh sawina Adonai tih nen fimkhur takin thlir hran tur a ni. Adonai a bika plural form divine title hi Adonai short vowel hmanga ziah my lords lakah thlir hran a ni tih a a inziahna hi a hnuaiah kan en ang. Chuan Otia Lord tih hi Adonai Pathian sawi nana hman thin atanga lehlin a ni a, thumal Hebrai hian suffix thuhnung bet a bika chhinchhiahna mihring nihna leh Pathian nihna sawi hranna a nei tih te Hebrai Adonai tih hian A bik takin Israel te Pathian a kawk a, he thumal hi aw tih a vawi zali 50 vel hman a ni a. Anthony chu mihring sawi nana hman a ni a, Genesis bawng 44 te hei number sih te lo en ula maw lal te tih te hi. Tichuan Adonai Pathian sawina long vowel nena ziak a inang ta chiah chung tawh. Short vowel nena ziak emaw Adon tih pangngai emaw Adoni tih aia Pathian sawi nana hman a nih chhan chu Yahweh sawina te Pathian dang sawina te leh mihring hotu sawina te Thliar hran nana tih nei ti ta a chiang a, Adonai Pathian sawina tih a a sei kha kan tih kha maw long vowel a kha Masoretes ten thumal hi hmun danga Pathian sawina nena hman thin nen hriat pawh loh tura an thliar hran Masoretic pointing chu ni ta a ni maw hei Adoni Masoretic te Masoretic chhinchhiahna in Pathian sawina Adonai leh mihring sawina Adonai an thliar hran atanga pawm chho a ni tia heng hei a inziahna ho chu ni ta a ni maw hei heng ho a hi Hebrai Rabbi te pawn an sawi dan a ni a tin keimah ngei pawhin Mizo pem thla Rabbi ni mek hi ka zawt ngei a phone atangin khutah eng Khut atangin ka zawt a, khut a awm ve bawk ang maw? Ani chuan min rawn chhiar sak a, a Hebrai tawng ngei khan an chhiar a, a chhiar dik thlup mai a, Adoni a ni hei hi chu a ti a, Psalm 110 chang khat kha. Tichuan kan sawi kha Masoretic text kha a hlut dan chu Israel te Juda te a hlut dan chu an traditional text a ni kan tih kha. Tichuan Mizo Bible glossary kha ngaihtuah ta ula. Masoretic Masoretic text base a lehlin ni ta se, English version a ni ber a, a nih takah chuan ni ve ta se engvangin nge Yahweh tih kha Isua an chhuah ngawt ang. An pointing kha thelh ta a ni maw? Khalai tak kha nia. Chuvangin Isua'n Adoni a intih chuan Yahweh kha a ni lo tihna a ni mai ni. Tin, Masoretic pointing hi awm lo mah se, a hawrawp hrim hrim, a thumal hrim hrim a kha, Psalm 110 chang khatah khan eh a tira Yahweh tih awm kha a lehpeka Lalpa tih kha a ni tawh lo hrim hrim a, a inang lo hrim hrim a thumal pawh kha maw, hemi pointing tel miah lo pawh hian tihna a ni dawn bawk a. Chuvangin han hmel bel luih tur awm lo a, Hebrai ho tawng hman dan te, Masoretic text atang te khang atang kha chuan eng ti zawng mah in Isua kha Jehoa nihna nei a ni lo, Jehoa nihna nei thei a ni lo ka tih kha Lal nun rila ka ni a, ka hming ang pu hi a lo awm ve a nih chuan ka hming ang a pu ni mai, hming in ang kan nei tihna ni mai, Lal nun rila nihna keiin ka ka hming a ang a rawn neih ve vang a keimah awm eng emaw kha a nei tihna ni reng reng lo ka hming ang kha pu ni mai. Chung te chu hriat thiam tur a ni a, chuvangin mak sak deuh deuh, mawl deuh deuhin thu sawi fo loh tur a ni, a zah thlak a ni maw a zah pawh. Tichuan a chiang ang chu tawh heng hi kan awih duh a nih chuan a chiang khawp ang, a bak chhana awm lo reng reng a nih leh Isua engtin nge insawi? Muslim ho zawhna lar deuh Isua chu Pathian a inti ngai em? An ni chuan divine hrim hrim Pathian dik tak a inti ngai em tih khan zawhna a ni ta a. And then Bart D. Ehrman a te pawhin an ziah kha a ni a. Kei chuan Pathian a inti lo ka tih chuan Yahweh a inti lo ka tihna a ni maw? Yahweh tiin a insawi ngai em? Vawi khat mah insawi lo a, Johana bungriat te kan pawt chhuak thin a, mahse a ni lo. Eng pawh ni se Isua'n chiang deuhin tu nge a nih a, eng nge a nih a sawi a. Chu chu en ila kan duh tawk dawn nia aw. Aw, lar tiraw, Johana bung sawm chang 30. Kei leh Pa chu pumkhat kan ni tiin a chhang a. Tin, Juda te chuan a denna turin lung an chhar leh a. Tin, Isua'n anni chu bia a, Pa hnena chhuak hnathawh tha tam tak ka entir che u a, khang hnathawh te zingah khan hna engvang khan nge lunga min den dawn hi? a ti a. Juda te chuan a hnenah, Hna tha chungah lungin kan den dawn loh che hi, Pathian i sawi chhiat chungah leh nang mihring ni si a, Pathiana i insiam zawk i insiam vang zawk hian tiin an chhang a. A chiang tawh Juda ho in an puhna hi enge? A chhaltute Juda an nih chuan an Pathian tluk zet iau a tluk zetah khan a inchhuah tih nan ta a hei Johana bung sawm chang 30 ah hian a chu chu Juda ho hriat thiam dan chu ni ta a ni. An Pathianah khan a inchhuah emaw an ti ta a. Nimahse Isua chhan dan hi enge? Isuan an hnenah, In dan lehkhabu ah Pathian te in ni ka ti tih ziak a ni lo em ni? Pathian thuthlenna te mah Pathian ho an tih chuan Pathian lehkhathu ban theih a ni si lo va. Paina ruata khawvela tira chungah hian Pathian fapa ka ni ka tih avangin Pathian i sawi chhia in ti a ni maw? Chiang tawh. Hei hi Psalm 100, Psalm 82 chang ruk kuat a ni maw hei inziah hi hei. Tichuan Isua chhana awmzia chu Pathian tlukah ka inchhuah lo va, Yehowa tlukah ka inchhuah lo va, in fakna lehkhabu dan lehkhabu Psalm in sawi ang in e Elohim pakhat, Elohim pawh kha Pathian ropui tak Yehowa sawina te, mihring lal sawina te an hmang vek a, milem Pathian sawina te pawh. Tichuan Isua hian tah hian ropui tak pakhat, Elohim pakhat chu ka ni ve a. Jehova tlukah chuan ka inchhuah lo. Pathian thu thlenna te mah Pathian ho an tih chuan Pathian in a ruat a khawvel chunga tirh ah hian Pathian fapa ka nei ka tih vang Pathian sawi chhiah min ti ni maw a ti. Pathian tlukah ka inchhuah lo. Pathian fapa ka ni. Pathian fapa chu a ropui lutuk. Elohim a ni ngei ang tawh a ni chiang khawp mai. Elohim pakhat chu a ni ve chiang. Chu chu Isua chhan dan a ni. A bak a awm lo reng reng a. Eng ang pawh hian maw? Bible hmun dangah hian mi in Isua hi Pathian a ni e, Theos a ni, Elohim a ni tiin lai khawi a maw lo ziak a nih pawhin Isua in sawi dan pel hian an ziak thei lo. Chu chu ni mai. A pel dawn lo hrim hrim, a thiang lo tawp. A chhan chu Isua ber in sawi lo. Chuvangin Isua in sawi dan pel a mi in a lo sawi a, Jehovah kha a ni, Hebrai ho Pathian kha a ni tih chuan dawt muhlum a ni. Chuvang chuan kan sawi thui viau pawh ngai ka ti lo a, Isua'n Psalm 110 chang khat te, Psalm 82 chang ruk te amah insawi fiah nan a hmang a. Pathian thuthlenna te mah kha Pathian te tih an nih si chuan Paina ruata khawvela tirh Pathian fapa chu a va ni leh zual dawn em a ti a. Enge awmzia? Yahweh ka ni a ti reng reng lo. Yahweh ka ni lo ve. Pathian tlukah ka inchhuah lo ve. Pathian fapa ka ni a, Pa nen pumkhat kan ni, ka inzawm, ka inkungkaih tihna a ni ta a. An inkungkaihna ngheh zia chu kan hre lo, eng anga thuk nge, zau nge, sang nge kan hre lo a. Mahse a chhanna atang hi chuan Pa chu ka ni lo, Yahweh chu ka ni lo, in Pathian chu ka ni lo. Amah erawh chu, chu mi fapa chu ka nih avangin in fakna hla bu in a sawi angin Elohim pakhat chu ka ni ve dawn lo a mi, ka ni ve asin a ti. A tawk em em a ni. A bak a awm lo reng reng. Chuvang chuan Johana ziak a mi emaw hmun danga Roman tih vel kha thupuan pawh ni se. Isua insawi dan pel hian khawiah mah an ziak lo tih hi a chiang tawk ah ngaih tur a ni. Isua sawi em em te chu kan awih tur a ni ang chu tawh. Petera thusawi kan lo ring lo maw Paula lehkha tawn te kan lo awih chiah lo nih pawhin Isua sawi em em hi chu kan awih ngam turah ka ngai a ni. A awih awm bawk a, a rin tlak bawk ang tih kha hre chiang ila tha chhan chu a sawitupa hi tunge Isua ni tlat alawm. Chuvang chuan a bak a awm lo reng reng a. Kan rin dan a kal ni chuan a kal a ni mai. A chhan chu eng a pawi reng reng lo. Isua sawi dan a ni miau ang maw. I ka insiam ram ngai tihna a ni mai. Tih lai kha ka sawi duh a tihian khaikhawm nghal ila tha in ka hria. A sawi thui vak a ngai lo reng reng a. A tawk em em hian ka hria kei chuan maw. Tih kha kan sawi duh a. A tawk lutuk a ni maw? Tawk tak a ni. Umm. Chuvangin Pathian hming chungchang hrilhfiahna te eng eng emaw kan sawi kha Masoretic text tih te khang ho kha chhinchhiah tur a ni a, tin Isua insawi dan hi dah pawimawh ber tur a ni. Eng text leh text lo pawh chu lo ni se, amah ber insawifiah a tawk alawm. A dang a ngai em? A dang a ngai kan ti em? Isua insawi hi kan dah nil dawn em? Chuvangin tumah Isua hi zeu a nihna nei zeu a hming tih khan sawi tawh loh tur a ni lo chiang lutuk maw? Tih lai te kha Isua ber hian min hrilhfiah a nih hi. Tawi thei ang bera sawi ka tum a, ka kai lut nghal pawp a nih chu hmawr bawk ka tumna lamah. Tikhan kan duh tawk ang.